Sarthli pasal tha keijing ale dar huai pathum bungsom thum pakuana ziak tu Jacob tu lot keijing a chuan len tlang hi bun biru taka om ani ti chu in riat vek kha lu khan kholu na dang ka ria chulama chun kan in sorbing don nia mel malam hirol ralin kan beizau zawanga elama tlangwal tamzok in tranmun in lo siamanga in theito pin ral in lo dang turaniang atia keijing a bok chuan tlangwal somnga rual vel tur in lo thang chuak don nia mani to ka thei ve tak thiau in thang chuak anga ti chuan rol ralin kan lo be don ani atita keijing ate po ti thei dang em an nei tori lo boka mel machin bi deuh chau chu an ti thei nei chhun ani to ni hun chuan tu ma anga ngai lo ama jok chu akal ngaya akal renga wangin in siam rem tur chu hun ni lovin mishing te jok an ni fo thina hun dang zong a in tun tum zat chu hun an nga lo na sa hle ni leng honar khuan hun vel ani ta ome tlangwal pakhat hi man mo fe hian aron tlan chodor dora lalpa kan ral ve na tanga mual ni vela hlatura mel malam an om to ni an tam khom mai atia keijing a chuan lo in ring ro atul tak le mit thikholama kan in nor chhun zomanga ti nia lo ti mai in tlangwal po chu kir le thuaya keijing a kianga hian tlangwal somnga rual vel an oma kan soito angin heng tlangwal te hi tlangwal dang te zinga po minaran chunga leng thiau anti te an ni hloma nun chan asana zirna nei bik chi lo ma sela an pian kenin a zir em khera fei kho ti vel phei chu an hne so ang reng hle nge keijing a chuan khaile marlam lu kha na tangin mel ma ho hi kan lu chua don ani rol ralin kan ma chonang tu te nge kan ni an hre tur ani lo indier khala thlaula in sampo in thla vek tur ani indier khan in mai in tuam vekanga a thei phei chuan rong takin in chadon nia an thisena hlauna kan tu angai don ani atia asoyang chuan ti ta vekin marlama chuan an kalta ani dailama mangsa ya tele rumzial lam in beithom aom chun zom tangal bok lu khan pui bera hian lungan no khat deuh veka chuti rualin chung lung ta chu lon chua tumin anon thok riple len tlang chu an tam hne ti an hre chiang boka an zuam hle nge ni keijing ate ero kalta zelin mualan hela reimoi tok takan hel nuwa ero an tumram an thleng phei theita an piamual khat chavin akar dan to ti a chuan melma anom ti an hre chiang theita keijing a chuan thim thama chatur kan nia kan chet asual thiang lo ti in hradon nia a thai chuan panhi zel khan in semdar ula kalfal dawin mu chuan in that zel don nia rong thayang ber zelin in chadon nia atia than sanga chuan keijing a chu zui le chotin an nai pheita zel bok keijing a tlangwal hruai chuata hi an in semdar dewa mel malampo malamin ma an son thei miu ri lo awangin nunglama mi te chuan ti tur an nei ri lova in thada fashion hian lo omin me an lo cheplu boka akiang vela te chun tluzal hlomin an in thada ang reng hle keijing ate panhi chuan tlangwal pali lo om fal de ulek te chu panding chatin an tai tang nuwa keijing a chuan in ring ro le vaibel pakmek panhi te sofein kan khol humanga rang takin kan cha chuangal don nia kanom mun thakin an hnunglama tangson kan be chun zom le mai don nia atia an nai le sheta chuta an fei pani po chu thok dok zokin an tuman hla lo chiang hle poi tlangwal pani dang te po chu ding mar zokin an hoi kual vela an thil ton chu ate thut em khera al chuana chang po an hre mai lo thomeng ma hriat tur om bok si lo chutia an hoi vau lai tak chuan hnunglama tangin keijing ate pani chuan an borona an che tarang dun boka an tha ve nuwa ruang te po chuna sataka soisak ang maya siamin
an ril te chu an phor sak bok thim lai zel bel chungin an kal chuak le a chu tiang reng chuan lo om fal an hmu apiang te chu an that ngawa tlangwal dang te po chuan keji nga te ti dan zirin an hmu no mang reng hle thom an chua lova an tha tak te po chuan thom an chua hek lo thom chua manin an siam lo hrim ani zan lai pel rok thleng chutia an che tak nuwa keji nga chuan midang zong chu kir turin a hril hloma than ranga chuan enga kan kir velo zo fello kan la nei ti na em ni lo ti in keji nga chuan nei chiang e tuna chun sakol tak takan hmuanga yani an thinlunga hlauna dik tak kan hnut sia don ani atia than ranga chuan engtin lo ti zavin keji nga chuan kan pia dewa son tlangwal somnga rual vel an oma an zinga chuan kan zuang nu don ani atia than ranga chuan chu zong awa thak don vemo lo ti in keji nga ero anui maya than ranga bok chuan midangin kan thom an repal thei ti i riatero lo ti in keji nga thung chuan remai thei an tlan chiat karing zong ma lo ti da in than ranga chuan keji nga chu makti mel fe hian amel tloka keji nga chuan a hriam te chu en fel zung in ala hriam that lo an dikani than ranga chuan iti tak em ni lo ti in keji nga chuan tak a thiana i chanchin hi ka thadikem ka helo dungzol ke te anti hrin hi inimialem atia than ranga chuan nui suk pa in ilaka chun zo buang ang chau kan yang chumole lo ti in keji nga po nui ve suka in pe chuan kan che chuak don am ni min hlat lo la in veng ton chungin kan che don nia thim tham hnuaya min sang kher lo mai thei ke ni ta na ro mel ma ve kan nia kan hnaya piang sa mai zel kha kan ti tur ani mai lo ti in than ranga chuan isoi anga ol sam chuan i be sei photang nai ma saka piang sa zel tur min khoilet ve ma atol sonemo lo in ven chu tiang chu ni mai lom ni lo ti in keji nga po chuan chu tiang chia chuan kan cheang ni ma sela voi khat chau po i ke che a phela ni chuan i thi ngal ni mai ti in ma a hruai ta ni oi tlangwal te po anin thla da du to hau lova om khom dewin anom na lai hi zol lai taka ani nge an thlang la mero kham bung vut mai ani thung anom na lai ti lo hi chu oi tlan deuh vek ani towa tin tlan sian mai na tur mun po aom chuang lo keji nga chuan ring deuh tak hian poi rim che mel che ho angam fa chuan min ron pan ta cheu heta hi ka ome atia chu vele om zanei lovin poi tlangwal ta chuan keji nga chu an ron pan chil ta ngal bok keji nga chuan anom na lai vel chu han thlek thuakin atol rem ngala achem le hreite chu hum ran bokin tlangwal pani ron tlan phele phur masa te chu pan phei thutin pakhat jok chem ron vai chua chu akun hniam sana chuti rual chi chuan apia zo ka ron tlan phei mek pakhat chu bo phei ngalin achema vai chuak rang hle le hoile in akal san tak in siam rem le ma chuan achem bok chu vai phele fuwa in mit khap kar tak meu chung in pani athat ngal der mai midang te po chuan an thian te thilai an ron mu boka an thin rim na chuan an film khurna ahlam chia tir ti po an chen manga chuan a hriat thei om zenei lo takarak phei ruin keji nga ta chu an ron boa keji nga ero boron turin aum du hau lo atol rem na tur lama om tlangwal ta chu abei chata reilowa than ranga po chu ron che chuak ve bokin dungzol ke te an lo ti ma thlon bik hau lo ron dok chuak puatin achem po chu om zanei fe hian aron vai chuaka keji nga nen chuan in hnung chonin anding dun rana an mani ron bo tum tu te piang chu lo san mai zelin an tol rem zela poi tlangwal an hek hiau hle mai than ranga chuan thiana kan veilam mi te son in thiar fi hliman tum tan mai ron ti in keji nga chuan an tlan che thui man lowang ti in an mazo na mi le an mani ron bo tu te chu dim na tel hau lovin an that ngawa
an mani po chuan hliam chete te chu an kol ve far to poi tlangwal pakhat chuan nung tol ro beimi pon ni lo hi kan pasal tha te hne na thui thlen jok te ang thang pon ni mai the sin lo ti in pakhat chuan pani chawan ni hi bo huk tur kan pasal tha hne na chun vakal ta la ti nia nuizat em chungin alo that mayang che ami ji riat chian kha tolramula akhomin bota chau lo ti ve bokin kejinga po chuan anin biak na ta chu chiang takin a hre thei than ranga hena tirole nunglama tol hretila tlan siangin kan hnung tolanga kan lo le chandon nia atia than ranga po chu lo bungutin an kianga tlangwal ta chu an tha le hnuwa tol hnung hret hretin nunglama an tlan cheta thuta an ron zui rang kherasin an ramwal chunga ni boka kejinga chuan hmarhuain mautluk livel emolai tura an in hlat hnuwa thingkunga chuan an lon tadaya thingzar on duaya chuan pakai phein thimlaya chuan an lo le chanta ani poi tlangwal te hi somni tha chau an dam to ni pasal tha na tel lo varon che chuak an ni boka mumal nei lo takaron zelin an hnung berturin kejinga apel fel chiati in an fei nu chian lama chuan an phei zawa an charle hnuwa ero hnung lama tang chuan an velet leta ani kejinga chuan tlangwal pani hnu fual deuh ta chu uluk taka bi zuin than ranga po chuan tumbik nei chung zelin atol phei hret hreta nu khoya kal ta chu hlauna chuan atuam chhun zom zel ti po a hriat thei ani kejinga fei chu thlok dok zokin tlangwal pani hi hnunglama tang chuan an om zone vela awa kho tlang hroya than ranga fei po chu thlok chuak zui ve bokin tlangwal pakhat hroka chuan atlang phei zoka lea chuan in kilbur zui chatin an thi chiang hle an fei kho chua tak po chu man tang kai na tur ala om don ti hria in an char lea poi tlangwal te po chu an tlan dar na lama an lo om dar deuh hi alo ni mahruai pakhat auzui lau ri po chu an hre thei an thian te po chuan lo chhon hlomin kejinga te chuan an ve phei zela tlangwal pakhat thingkung phe na lo zung tur chu pan phein kejinga hrei chuan thingkung kil choi khopin chu poi tlangwal chu mi thi kholama atir liama than ranga po aom mai lo a facebook chu lo kho chuak la in an pialam lo thlir vau tu beka tak vatlum lut le hroin aden tur ang le aden fel ma chuan athi chiang man hle ani kejinga te chuan mel matlangwal te chu hnai zelin an mani ron tu te zong chu an vele ta an that fai ta vekani an that vek to ti an hrian hnuwa ruang te chu rap thlak thei ang bera soi sale in an thian te lo hmu atan an hnut chiani mana le an zofel hnuwa mar lam lu khana tangin khuwa chu an lut le ta kho chung an lu hian zan lai apel fel towa dailama ero thom ala tha hle thung kejinga te po chu dailam pan chuan an tlan thavele a van nei thlak takin an lung tian khom po chu an lo la pal tlang thei lofa nima selamang saya o rol a hre thung kejinga chuan pan phein saya enge hetai ti na lung oi chi lo mang saya chuan itlangwal ta hian min mamoti chu I mu hian I hre mai lom ni khatin thumin ron peziasu nang tak po kha ven him ngai ni mai thei sin atia kejinga chuan mi puite khoyange lo ti le in mang saya po chuan ngai tua man ni lo luang pol tlangwal zarwal an ron thok chuaka an ni khan kirpui le in luang pol an pan ta hlomani atia kejinga ngai po a thata deu pasal tha tu athanga chuan lalpa heila an be dong har kher mai zarwal chuan nun an chan toin karing an zinga son zatin manga po omani atia kejinga chuan sang chuana phubalak fel alani lo ti a hriatin athinarim thar hle a kejinga chuan engzat vel ngen lani in rin hantile in pasal tha tu athanga chuan ka chiang mai lo zathum chuan la chuang o masin lo ti in kejinga thung chuan chuai chuan an la tam mai thei lu khan hi tlema zong kan hona ngai don ani
solai lungso helama tanga lumson hi arem hle dona kan lumson anga tamero anron lut thei kher don lo alo lut ma sa piang kan lo that ngau ngau don nia ti chuan chaklama khian pasal tha than sanga te hi lo han om sela lunglian tak pakhat hi lum mai thei turin in lo buat sai don nia ti chuan kan du huna khan hi chu kan khar le mai don ani atia mang sa ya chuan avala omom ve min tam hne ni zongin kan nuam salo te ang lo ti in kezi nga chuan lungai mata che zani rual vel zet kan lani hi lo ti ve bokin an tlangwal enge moza khami puite uap turin an tir chuak ta dai khania anin dai lo lam hret chu ni to rumzial lama ve thung chuan zatin manga a treu hlur to nung lama tanga beyan ni ti an ron hril nuwa nu an chui kira nima sela zan thima eng nu ma an humai theilo an ruang mu ta chura phak taka soisak an ni ti hria ta ni le boka zatin manga me upo makti ina hoi hai hle to zo kani khowar mange ya chu lungpui an tian khom chu paltlang angai thu soile in chumi nu aero beizui po an tum hran to lo lu sei tlang walta chu khuwa an thei chin han tom sela an hre ril trama nei chuan an ron chuang nge poin aring ani zatin manga chuan akianga pasal tha pakhat hne na pasal tha lu khan hi mun danga om lo ti I chiang meu mo han ti in pasal tha pakhat chuan chiang ani mai e kan fangkuang hne hle to a marla ma khi chuan om ve nge ya ni ma sela lu na chian ni lo konga jim lu tuk an ron chua hunero lo chang mai la poi ka ti ran lo tual cheng lam kha an thi vek ti kan hre to a khilam po khi an veng uluk hle ti a chiang mai helu khan hi kan nor che the ni chuan kan din mun a tha jok fe don ti ka chiang mi puita khi chuak theilo wa kan siam ngat zongin a soi ma chuan zatin manga lo in rola chu tiang hun kan nei lo don zolal fanuin man kha amun nga ya khan an laum pui ti chiang em han ti le in pasal tha po chuan chiang e pasal tha zakhen pa le a che koi ten an veng ani an pasal tha po kan that to e atia zatin manga chuan an kun mor poin an khoi tur ani lo ani khi kanu pui tur ani ti I hrilem atia pasal tha po chuan lungai du su zakhen pa hinun rong ming thang ni ma sela me chela ka moi lo takina kho sangai lo chu tiang ti ching chu a huat ber an ni nge nge nui zat tak chungin a that mai thin ani lo ti in zatin manga chuan chu ti ani chuan khowar mange in lungpui so in su tlang tur ani ang atile a chutia thapui tho anorle antum lai tak chuan lungpui pakhat bang hnai berami le an hupur ber chu aron lumson tamai chiai om fe hian lu sei tlangwal ta chu an rak chel chula chuta le zatin manga chuan eng khosoi set lovin hun tha so bo pel su zui ula that ve kang cheu an lalero ka chan puala ni ti hriang cheu atia chuta le poi tlangwal ta chu chulai ong zim te a chuan an lut ta supa enge moza an lu nuwa muan nei ta hau lo lun ma sa te ro an ngai a tha chi a to lo pasal tha pakhat chuan an tlan chianiang kho chung lama tan ngal ro ati tura zarual vel zat an lu nuwa keizinga chuan akianga bu pol anda kho thlir tlanga anda bang an la nu chia te chu hal zuin chu vele than ranga chuan lungpui chu lumson hunani tia hria akianga tlangwal som rual zat tenen chuan thei topin an lo kar kaw to sa lungpui lian em me thai in tia zat tur chu an lum thata chu ta le chu lungpui chuan a ma ai ma phui zok hian kong chu azuk no phui ta veka chu lung thoma chuan poi tlangwal ta chu hoi ki rual thap lomin thangan o kani ti anin hre chop chil ngal launa chuan aman chop chil ngal bok chu ta le lu sei tlangwal ta chuan an thangaron ok ta ta chu an chet dan an lo en reng to zo ka wangin bitum tur po an ron hailo kher mai kilti na tangin thimla ya tang chuan ron lang thutin poi tlangwal te an tal buai an rak thom chulung pui le lama tang chuan an hre theya an thian le pian pui u naw thanga ok ta chu chan du hle ma sela ti thean nei to lo
zatin manga me po ahoy hai hle a rinlok ang nge in pasal tha pakhat chuan zatin manga chu thin rim takaron pan phein nung tol phat tur ka tian ilovem ni I thu du luata lusei ho thangkam kan nauten an palper ta ni so ngai tharo an rum ri chu tina vei tuak nguta zatin manga po chuan tong chua hun ani lo tia ria an tlangwal te chuan an mel ron thup hloma an dem hle ti po a riat thei reilova zatin manga chuan chulai hmuna om chu nuam ati chi elova tlangwal pakhat chu kai sangin tlanta la chortuya kan tlangwal la om zong zong te kha naktip zana len tlang da ya hian an ron lut tur ani khoen lai chuan ron lut lo sela kho thim huna an om na kan ron muang ti ilo hril don nia atia tlangwal po chu chuak zui ngalin athil tumero a riat thei mai ri lo keizinga te po chuan poi tlangwal te chu an tal buai hne boka chulai hmuna nge chuan an that fai vekani pasal tha tu thanga chuan lalpa khoi hi mar lam lu kha na tangkhian helila ti chuan ati lai mek chuan mang saya chuan lo tlak khalin nung lama tangin sa kan bardoni ti naim ni lo ti in tu thanga po chuan chutiang chia chuan mole lo ti ve bokin keizinga po chuan antal buelai takle anril ru in sual lai takani dona afu view mai thei ni ma sela helai huna hian tlangwal za ve lo amro se song se ale lon cheu ate hian in lo up don nia in ti turom chun chu helung pui ron sut tlang tir lo kha ani mai atia tu athanga chuan khowaral ha to lo kan pan mongai kan le ta tam ma chon tur kan lani bok nen atia chutaero an vai chuan hril chopan ngai lo kholu khan marlama mi po chu an hnai ta hle a reilova lungpui pani in akar chelai taka kongru mu mal faran lo tak chu thleng phei zui ta bokin keizinga chuan ma hruaya akianga than sanga le tu athanga om ve bokin keizinga hrilang chuan mang saya chuan phun nai chungin nu aron dol le a keizinga te chuan thuyan kalma in pali zel khan in then sangula in tang khom zel don nia tu main phatsan lo tur in hlat lo taka omin min lo ngai chang don nia atia chuta malama bok chuan fim khur taka kal le in mual chu an hel ta a khowat soi manani lo an ti tur mabak chu a ko hle a an le ta tam lu chu a thut tur an nia an fim khur le mai an kal zel ta ka chuan an tumram po chu an hnai ta hle a tlangwal then khat zatin mangale an pasal tha te chin lo ngai changa zan atlai deuh to bok nen beichun zom an rel ta chi lo ti an pasal tha te kam che dana an hra thei mai boka lusei tlangwal te la thom eng emo siamin lungpui le lama chuan an lo om ve reng bok nen then khat chuan tluzala lo mu hil tok po an om ve bok pasal tha pakhat chuan lalpa kan tol ki rangai ani kan tlangwal te lo kir le huna thatharin inor jok te angu lusei pasal tha te hi ponga takanor chi ni in ka hello kan fin khalangai hle lain min la fin khal char chara tual cheng lama kan thian tela arong taka tha an nia etiang reng reng chuan khodang dang an ron in rol lenga kan chana chaw hle don ani atia pakhat chuan khowar huna chuan lungpui hilum son dan tur kan hre thei mai thei sin tuna chuan kan tlangwal te hian ha chol an mamoni atia zatin manga po chuan pasal tha te thu hnial le chu tha ati bik chi to lo ama jok chu an beiron ani chuan tam tak that ma sela athi ve ngei don ti po chiang zatin manga chuan ani chuan lo tu zal ta cheu ni ma sela thom hleka tho chuang ngal thei turin in ring rengang cheu kholu chua theina tur mun zong in ka chuak dona zui ka ngai lovang in beng lo chireng ro ral veng in lo in da bok don nia atia asoi zo nuwa ero chulai mun chu chua sanin len tlang kho chimlam apanta ani keizinga te po chuan an hnai zela rumzial tlangwal thom are duk to ti po an hre thei thuaya then khatero me eng hnuaya ti kho chang la soi ve lain an thomero aring lo hle hanen thuak poin mutan mamo ti achiang reng maya
zantir lama khan mang saya te khan fein mi engemoza an lo that nual to a tin lungpui kha mihring leng tok vela zu arin mi engemoza an that manani anni lampo thi an om nual thova rumzial tangwal te lo lam bun tu jok an nia wangin an chanero a tha jok ati thei zantir lama khan rumzial tangwal zarwal don an tlumana lusei tlangwal te po lo lam bun tu jok mani sela somni tha zet chu an thi ve bo chumi nu alu khan lama tol kirin lungpui po chu an chin phui ta chawani an la du tong mai lova lungpui ron nai tu ta chu feile lungmanga lo vomin poi tlangwal te po in lungpui kha an ron sutlang mai thei lova ti thei nei lovin an in ral ep taringot khani ke jinga chuan zoi sap hian khaile min hriat chu mai na tam thei ang ber tha phat tur atia ama chuan ma ruai chun zom zatin tlangwal rual khat lo mu nar kuk te chu an hroka zai ngalin an that zui mi a ral vengan da te po chuan an la ron hre lo chutia tam takan tha hnuwa chuan mel malam point an ron hreta chuta le kilti na tanga ron chuakin keijinga le a pasal tha tlangwal te chuan poi tlangwal le pasal tha te chu an bo ta huka mani hriam po chu man lovin lusei tlangwal te chuan poi tlangwal tha lo thla to te chu chulai hmuna chuan an that fai ti tamai khuwa war meu chuan poi tlangwal som borvel chau dam an om to an pasal tha chu aulung lungin angam fa chu kama hian ron chuak ta cheu midoi zep thom no animo in ron sin chua mi huai san in machonin ilo in machonang umiang atia mang saya chu dok chuak thutin chu pasal tha ma taka chuna zuang tha a khang lang chuan pasal tha fing tak zong ni lo top mai I thua khala chuakila thing semim chunga aleng vekang chu mole inai ti point hre to nang ralrama mani tlangwal te muthil puingam tamayania atia poi pasal tha chuan midoi zepin ni hre hek lowi lo ti main mang saya chuan poi pasal tha chu achang buai pe to lo achem le tal tum hum chu vilik zau zavin in ring ro ati tho supa poi pasal tha po chu achem lian thatak vilik fuwa in mang saya lama chuan adok phei thut bok keijinga po chu ding mar zokin poi pasal tha chuan asa fu lo reng ring lo anin beina mun hi poi tlangwal te meilo cheal hlua kianga ania chulai hmuna chuan mi thikholam pan tum lo ve chu in nuai chun zomin chem le chem in khakri ari ring to hle poi tlangwal dang te po chu lo om ve tamai main an hriam po an chu buai to lo lusei tlangwal te chuan an hual bet ne em khera ti thean nei to lo vani mang saya ning deuh chuan mi pa te tual len na hian tlom zong ni katum ngai lo ve ti na ve phei le a poi pasal tha po chuan ke point katum big lo ti chakin anin be chun zom le ta an lain khoi fu hlei thei lo poi pasal tha po lo duai big lo hle mai ati sualero ake chele chem vai chuadan mang sayan alo zir chiang fe to ti a hrelo hiani mang saya chuan khaile in ring tak tong che ka che ta hun ve ta ti in ding le ve ya a ve ton seka a king pui chu ve lam mang thiam ani jong miaw awangin a chem po chu poi pasal tha ve lama chuan a han vai fu a arin lok ange na thel chiang hle poi pasal tha po chuan a chem chu ron vai chuak ve bokin chu tak chu ati sualani ta ni mang saya hian poi pasal tha in a chem chu veilama tangina ron vai chuak don ti le aban ding lam a vai thlon chi ati a hra chiang boka rang taka poi pasal tha chem ron vai chua zak nuaya tol lu pa in atal tum chu anung lam zong chuan a vai kual popa atal tum chuan poi pasal tha lu po chu deng ri ropin a vai na hle boka atal tum mor lam chu a khi thot nge poi pasal tha po ati thei chun ni om tak chu ti in leichara chu natal khur ngal chara keijinga churon awlo lavin saya pasal tha nan torti rengai love lo ti in mang saya po chuan chu poi pasal thalu chu atan sakta ani keijinga chuan
khoi ange zatin manga hiom in soi chu ka ni chuan in dam chuang mai thei atia tlangwal pakhat chuan ron chang thuin simlama akalani kholu khan dang om tlatina riani atia ke jinga po chuan heng poi tlangwal te hi an va in phuarula lalmuala in lo da don nia atia tlangwal te po chu chazui sap sapin van nei thlak takin thi an lo om lova liam tuarero an om nual thung ngun do po aom mai theilo liam ta chu buai puizung zungin atang kai ti pialamani kholam pan chuan kirle tari in ke jinga chuan marlam lu khan po chu no phuiri turin tlangwal te chu atitaria tlangwal somni rualin vencil turin ati zui tapok tlangwal dang te po chu kho chunga lutin zanlama an ha ema wang chuan an thei angin an tluzal taria arem dan anga ei inin kejinga po lal ina pasal thatenen thu kho chang an soi hova ti thean nei ri lo reilova ero tluzal ve tar in tlailama ero kejinga chu tho chuakin lalmual vel chu afanga angai tuana kil khata mel malam chu engzan nge damla omang ti te eng tiang chin nge ma an ron lak le ang ti te angai tuani zatin manga po khowar ma dewaron kirle in an tlangwal zong an lo thi vek to ti aron muthuaya athin rim chuan kho chunga lu maya du ruma lunglian tak ta chuan dang ma sela akianga tlang sang tak po chu lon liam mai te aril ruk man hialani ni ma sela tuk zan lama tlangwal ron kal le tur te chu lo ngai chan athlang taria tuna chuan an vain zan hi bore mo chau an dam toa chet sual athiang to lo ti a hra chiang hle ke jinga chuan poi tlangwal te chu enge motal zo chua in be sein apan le ta zoka mang sai le chong seya than sanga te po chuan ron pan vele in pasal tha tu thanga le hlon chewa te ero marlam le lu khan puizok tlo in tlangwal te chu an sik soi taria ke jinga chuan poi tlangwal pakhat nena khaile ke hilen tlanglal kania ka zona te thata ka min changa ni chuan innun ka zuang ti ka tiama cheu atia tlangwal chuan lalpa kan lal thu muaron che chuak ve mai kan ni e du than tur nei lo varon chuak kan ni angin indu chuan kan nun na po min lak sak mai turin ka ngen che ni rong takin min ngai salo ulati hi kan du thu samani e atia bedong rol chuan ke jinga ngai tu na po ati buai ve hle mai heng shum zial tenen hian thla tu thu mun an ni ti a hre chianga an mani thla tu zamua kala paite mi diktak anu le apa paite ni in sakchuak ral run truma an hon tak mi za in an mu awanga zamua ka an ti tak ani ve maya hanin du khum tur chuang an om lo ti a hre chianga mani aya chakle tamzo khlawa thlang tla theu aru no chuaka ti na khovela an cheng miu maya chung poi tlangwal te po chu ngai sake motum na anei ran lo mang saya kutero azahle ti akho sajia chuan a hriat theya ke jinga chuan kam khat hialin thiana thil pakhat ka hrilang che min thla tu hlabernia an soi thapa khan fa aneya chumi hnuwa du lian ate shum tunga le tai chenga te an lo piang ta zela an ni hi shum tunga thla kal zel an ni anga shum zial lo ni tan ni thla tu thu mun kan ni ti hi theng hil ngai su thisena unaw kan ni miawa wangin ralan ni emo unaw ta chunga chuan za an ngai e atia poi tlangwal hena tlangwal teu ka hra thiam khom mai cheu chuti rualin in hria thiam na ringot chuan ra tha a chua don silo nangni hi kan dan chewa ngai ti chu i hra thiam ang chu mo in khu aron lu chil ta chewila kan tiang hi in ti tur chuani in rame khilu seifa ten an lo sa kuak tole an lo bo to ramania kan thei to palo ven him hi min thla tu tela ka kan batani ka du ber chu rem na ni in thian te hi chuan chu rem na chu an du kherin karing lo an tlom tak hnuwa ero an du mai thei bok chumi om zia chui hriam atia tlangwal chuan a hriat lo thu lo soin ke jinga bok chuan tlom zoka in tanangai ti na ni chu
in tlom ani chuan dam taka in kirle ka phalsak vekang cheu lusei marlam lalta hi anin sui khom ti in hriat to karinga chuta chuan ke hilal bernita in thu ka tiam cheu ti na ni chu in thian ta chet lak dan tur le an thlen chin min hril ula ti chuan rem na kong kan zon mek bo hi a mor kan bok thei don ti na ni dam taka in wang khua kirle in duani chuan in tlom jok anga ya ni chu thil dik taka ni bok in ti tur jok chu in wang khoron chu sak tum tu te hello bele ta ni midang ram nek lam ni lovin atita poitlang wal po chu in ngai tu in keijinga thu soi tak chu adik ti po a hra thei thuaya chu taron tong chuak ve ta bokin lalpa karingang che ni masela kan hria tero atlem hleti min hriat sakla ka duani mi satlia ve mai kan ni ti hi tin kan lal ni ta zatin manga hian tlangwal zani rual zat ala da tha che sual thei ani ti a in hriat wang po ni mai thei atia keijinga chuan thildang engemaw hriat in la neim atilea tlangwal chu in ngai tu awang wangin ngoite thil pakhat in zom na neim pheizong shelo maila chortui mun hlui lama son phungzo pasal thatarot zat maya oma aming chu zakhen pa ani kuta hian kanlal chuan meiche pakhata da lusei nula ni lovin rumzial chul chuak ve thawani anni khadon zo lama tangaron kalni ta in kasia kan pasal thale tlangwal tenen khan in muthiam lovin nulati lo midang zong chu an that veka don zo laman huat wang ani pakhat atia keijinga chu ding hluain nula chu tu nge ming atia tlangwal chuan tlai sun ni ta in kasia atita mangsaya chuan keijinga chu mel zavin thil diklo om ti po a hre thiam mai mangsaya chuan thiana in sum hun ani ti hriatero lalini kha lo ti thuain keijinga po chet chu mai tum na chu aban san chop ching ngala lalin lampanin akal ta dai bok keijinga chu lalin chunga avei tuak mutin poi ram akal thin lai khan zakhen pa chanchin hi alo hrewe to thina minun rong ming thang ani zia po a hailo ache koi te ho nen an che to na thil tha a thlengai lo ti a hre chiang hle bok chutakara a hmangai ber chu an hnena ala om ta cheu maya a om hle hle thei to lo songse a chuan ron panin thiana tun hun hi ithin lung ithunun hun tur ani ti i hriatero kapahrat otakhana soi thin kha ila hriem lusei ram muang le kan len ma chu ngai zong nei lo turin min hrilani kha keimeu point ka thin lung ka thunun the ani chuan nang phei chuan i thei ngai turani don lom ni lo ti in keijinga po chu a hui papa ti ber tur po hello aril ruin zakhen pa chu an chia a han lo ngota chu chuan omzia anei thei si lo zanlama po chuan engma thleng lovin an om tari mai maya ti tur em an nei ri lo rumzial tlangwal te thom hriat tur a om to lova chin an bi viu point nu emo muan nei chuang lo zatin manga ero a om mai big lo tlangwal zani rual zat tur ala neya chet suala tum to lo simlam mual afan lai khan lu khan rem chang tur mu anei lova chuti rualin bi rung na tur mun rem chang takero a muthung lungpui chu lumson ai chuan an mani ngein an lumson hun chana an thlamuan nuwa lu chil mai po chu kong mang ani ti a hre thiam thuai bok zan khataliam le tak nu atuk zan lama an tlangwal te po chuan ron thleng phei ta hloma biruk na tur mun rem chang taka chuan tom khom ta far hlomin an do thei ngang hle mai keijingala aril ru aman mo to na samai sia chuti rualin chet chuangot mai chu afu berlo ti hre chiang hle bok ni som thrazat an nga le nuwa po poilam chin engma hriat tur aom lova marlam lu kha na tanga chuakin chin an bia nu ma engma sul nu thar mu an nei lo ninga zat an nga le nuwa chuan lungpui lumson dan tur an ngai tu ata ani zana niya keijinga chuan naktuk lama lungpui so kan lumson to mai don nia melma te hi an kir vekani theya chuti rualin khoya molaya hian an latang khang thei bok khodang an run po ani theya
chu wangin kan chevel khua kan op khua te lamkal kan tlan angai dona engkim kan chian vek ma chu tha kan thla thiang lo ti kan threng don nia ti in midang te po chuan zani bor chau andam anrin to thu te chu ai ma chun an tlem jok anrin thu te chu soizui luamin lu sei lam la online chan ve mang hau lova chu wangin hlo chamin an kir le ta ani an ring deuh hlom ke zinga thung chuan zatin manga aladam tia hre chianga chu ti maya an la beidon aring ve thailo aril ru kil khata tlai sun la om ve reng bokin aril ru po athak zut renga ama chu che chua mai tumin ahan in siam le thul thul le bokin amu mal lo hle mai lungpuyan lum son hnuwa po ninga zet aliam le tawa lam kalan tirte poin khodang chuan harunan tolo thu vek ron thlenin len tlang mi puite po anral tlan na mun luang pol lama dam taka an laom thu an hrelea pasal thate po an hlimakai rual hle nge pasal thate mai ba ka tlangwal te zinga tlema phan chang deuh to lalin asom lu te nen chuan zan lama ro rel pui an nei ta pasal tha tu thanga chuan heila kan mel cheu chuan min trin san to ni in alanga nu vel te po mu tur eng ma om to lo bok nen tun maya chuan min ron run arin om to lo fa heti ani chuan kan mi te po hi hruai kirlam kan ngai tu tlan a hun viu to in ka hriani lo lama buaya chula zu vain za an ngai e manga tun kum chu hop khop kan thar lo mayang ti po a hlo omani ati chara ke zinga po chuan adikani eng po ni sela tu nari chuan kho him na hi kan ngai tha athiang lova lalkani wange ro chuan mi puidin mun po ka ngai poimo angai ti ka hria tin zatin manga hi ala beidon karing hlek lova rol ral talamin ron run arin om hle chortui lama kata nami hlutak anman mek ti po in hriat sani kha eng po ni sela mi puite hruai kir dan tura pasal thale tlangwal ten ruam man na lo siamula pasal tha mang sai le chong se te ero kho him na bi fia turin kadu chewani khuwa hi hel chuakula khoila ya emo an lo tang khang thei ti in hrenang don nia zani zet te hi an kir nge yem ti po in chian don nia an kirani ngat zongin triau kam lama an hnu po in mu nge karing atia khovar nu apo pasal thale tlangwal te chuan mi puite hruai kir dan tur vel chu lalmuala an soi hova then khatin khosak relin tuma zom tho an omlo aya u te thu soi an zom tha hle a trong kampo an uluk tlang hle ani lu seifa te hi mikol sen tak an nia an thina chle bok thik thu an pe chle a mani khot tran an pe na hle bok ni zet aliam le nuwa pasal tha te chuan lal hne na thu thlenin mi pui te chu tum khata kho chung lu pui lovin ata tol te alu pui mai chu fu berin an hriani mang sai le chong se te pani chuak ta ero an la ron kir lo pasal tha tu thanga chuan naktu lam hian lam kal tir ta ila ke hian tlangwal somvel hruai chuakila kan mi te hi zani emovel ma hruaya va hruai kir ta ila a thamai lo mo atia ke zinga thung chuan niri love mang sai te ron kir phot sela aral muang chiang to ti kan fin fiam ma zong chu mi puite kan hruai kir arem lovang thenghil su zani chuang an ladam ti hi an pasal tha zakhen pa aladama zatin manga po ladam bok lalthang du la te u nau an ladam boka chuti mai chuan ngai ti thatala rem lovang lo ti tlatin pasal tha te ero an ngai angam to hle ti po an khosak dana a hriat reng mai chunzam le tur